ole chibai le vek ule ilei khan ti dam ama mo lo mo bungruk na lo ngai thaliang pathian ro puinan hlir ti vek ro nangma fa tangi po I lo chuan engtin nge khovel pumpuya chanchin tha hi adar theyang I fa te chu lalpa hne na iswai thleng kim ngei turani ko ran hlo chamna chan ber chu nu le pa ten an fa te pathian hne na an suai thlen lo wangani I fa te pathian hne na suai tur chuan nangma kha pathian ne na leng dun mi ini photangai Christian chung ko tam tak hlo chamna chan chu nu le pa ten an fa te chu an mani aya thaturin an beisea an fa te chu khovel mangai lova pathian thu oi turin an dua an mani ero chuan chutiang mi chu ni an tum lem lo tharau lam konga I thlen chin standard chu I fa te thlen chin tur ala ni nge donani I fa te chuan ingai na zong chu an ron ngai na venga I huat zong chu an la ron hove mai dona ingai lut chu ron ngai hluin I hnol chu an ron hnol veang khovela mi doi zeber te chu chaklo zok le nuai hnung zok te rabbet tu te hian ni kan fa te thinlunga hian lalpa wanga tuar chu thil zaum ani zia le ama awanga nuna chan chu thil ro pui ani zia hi han tu theisha mila o ne na chan wanga uan hi a Christian lova tlom zoka kan tran po lim taka don son hi a zaumani lalpan ko ran chunga za anga yanga kan punna za somnga hi chu Christian nu le pa fa te an ni anga adang za somnga chu khovel mi boral tur chan chuate an ni ngei karing tlatani ko ran punna hi khovel mi chan chuate chau an ni a Christian nu le pa ten an fa te pathian hne na an suai wang ani lo chuan ko ran hi achak theilo thil sual tingam hi chuan sual semna hi tur ngam turani piang thar te hian an thian hluite an thlau thak ngam lo chuan an ring tunun chu achak lovin adal lo theilo Christian tu po lalpa mangai tak tak tu pathian rong rin taka bol tu chuan khovel mi thian tam tak anei theilo ring lo mi nen in zomna fel lo tak in nei piang in chan inei zia ti sero lali suwa chu suala tlule bo chiat na awanga bo te zong chuaka chandam tura local ani awangin mi sual te tan po thian ani suala omte nun ron trom pui tura local ani lo mishing thinlungi zia aril ruwa chu asoi du zonga tangin a hriat mishing thil ti hi eng ang mi nge ani tilang tu dik tak ani fo lova isoi du zonga ro chuan atilang thin thing chu ara atanga a hriat angin mishing po athu soi atangin eng ang nge ani a hriat mani thu soi tur ngai tu chiang ma salwa soi zung zung mi te hi midang zirtir tu tur ni in anin ngai chok tong chua dan tura in sum thei mi tak chu ama po ain thunun thei thina mani in thunun na tharau ra hi mi in anei le nei lo hriat theina olsam tak chu athu soi dana in sum theina anei le nei lova ain ngat ko shana thu lei lo soi fo ani na chan chu chutiang hrecak an tam wangani tunlai mi te beng hi aza a kan beng te hi thil thalo hriat chakin azan sa to hle ani khovel mi te chuan an lak lut zat atangin an pek tur an te a Christian te ero chuan an pek zat atangin an lak lut tur an te zok kan pek zat atanga te in kan hmule tang ti min sil tunlai hian mitam takin Philippi bungli changsom pakothu ka pathian chuan Krista Isua aro puina nga zi ang zelin intlak chamna tin reng po aphusuk sak ang cheu ti hi man tangkai an tum hlea ma se hi kan hmuem o pathian chuan dil tu te nilovin petu te hi apethina pengai lo te chu phusuk sak tura hian an tel lo ani tharawa hriatna Christian te hian hriatna pani Bible thu hriatna le pathian thil ti theina ataka hriatna an nei turani dan tlang point lalpa zong tu te zinga hian mi chihni anoma chikhat chuan Bible thu hi an hrehlea ma se pathian thil ti theina chu an hrelo chikhat ve thung chuan pathian thil ti theina an hria ma se Bible thu an hretlem thung Krista pian lai khan ti tak zeta zong tu mi fing te khan pathian thu an hretlem hlea
pathian thu sha tam jok le khaziak tu te le farisai te kha chuan isua kha an zong lo heian pathian thu bible mi hriat teu hi pathian hria ni na ani lo zia chiang takin atilang ani pathian thukal manga chuan pathian hi chiang taka hriat idua ipiang thar to ani boxi chuan ama nen inbiak pona nei izir turani pathian in hriat tir che atum hi inhar zel chuan tharau nuna mason na tak tak inei ngai lovang ring tu tam tak hian bible hi an ngai sak lo hle maya mitam tak chuan andam chungin bible bu khatte po bel taka hriat an nei lo hi thillung chiat thak takani chu ai puwa lungchiat thak chu pathian hriat na tak an nei ngai lo hi ani pathianin engemaw min hriat tir tuma min khoina voi tam tak dong theu tur kan nia chuta tang chuan tung train min chan na kan hriat ma chu kan zot tur ani enga timo a chan chu hetianga kan ti hian pathian hriat na dik kan lo nei thei don chau ani pathian thu sermon soile mimal hnena Krista thusatu ni danglamna aneya sermon soi chuan mimal hnena Krista thusatu ni angin midanga sotna a thlen lo midang hnena I hnena pathian thu lo thlen dan I soi fia chuan mu theya entir tur nei ang main a fia big em ani I soi fia thiam vak lo ani point nangma a fia tak mai thil om tak tak thleng tak tak I soi awangin I soi sual theilo pathian kong te hi ngun taka izir chuan pathianin eng ang tong trai na te hi nge a chanang ti isa theyang ti chuan midang tenen in tong trai ho point tu tong trai na nge pathianin a chananga tu tong trai na nge a chan lovang ti chu isa thei mai don ani hetianga isiat thei awang hian zol nei inita ti na ani lova tong trai tu te tharau din mun khiar thiam na inei ti na ani chumi mang chuan an tong trai na chan na tur chu isa thei mayang pathian du zong hriat tuma kan zona piang hian kan mission na hi pathianin aron boi puyangai zia he kan mission na hi kan da bova engkim kan kalsan lo chuan pathianin adu zong min hriat tir don lo ani tunlai mi te thil hriat sual pui tak mai chu bible thu hriat na hi pathian hriat na emo anti tlat hi ani tharawa hriat na hi chu pathian hne na tanga zir ani ti an shelo tu point pathian hne na tanga azir du chuan pathian nen anin be ya tulang pathian point arom bia in anin kara in be na a thleng tur ani christian tuma ma ni in shema salwa tharau nuna mason thei anom ngai lo christian chuan a tharau nun ain te anga ati sanun chu rin tlak lo le tangkai na nei lo ani a hmu tur ani hetianga a hmu chau hian pathiana rin na ngat vekin ti sa kalwa tharawa kaldan athiam theang pathian ti en na dong to te chawin anti sanun chu ante thiam thin anti sanun mufia ani na dik tak hria te chau hi pathian tan man thean ni ma ni na in shalo te chuan an thin lunga tui hal na le ril tram na an nei theilo awangin tharau thiang hlema chhun kha thei an ni lo keima ni hi in mu fia kan du tak tak chuan rin tlak kan ni tak takem ti hi in zo masak turani enga timo pathian mu danin keima ni hi chelai let der thatna nei lo ania hei hi adik si chuan ma ni in endik nan po aman tlak donem ni ma ni kanin mu dan chu kan ni na dik tak ani theilo awangin mishing shafia tu tharau thiang lim hne na min en fia turin kan dilangai keima ni kanin ena piangin malam kan pan theilowa pathian eng kan enero chuan kan hriat lo hlanin ma kan lo son ve ani ti kan hra thei chum lo chat lova ma ni in exam hian ne na konga min hruai theilowa isua enin ngai to na thalo te hre reng lovin a tha te chau hre rengin Krista min chhun kha in phalin kan nei sa kan thei hil theya keima ni kan in hriat chu vele kan ma son na achol thin pathian engin min chun en chau hian dikle diklo kan thiar sang thei ti hi bola chuan alo zir chuak dai to pathian engin min han en chuan kan sual na te chang ni lovin kan that ve na te po hi pathian mu dana a that lo zia alo lang thin mi tu point pathianin achun en nuwa chau sual zia hi a hre theya
pathian ta na thok tu poin kan hnial thiam na le kan soifia na te mangin mi te hna an sual zia in mu tir kan tum tur ani lova tharau thiang hlim hna an thiam lo na te ko mu turin kan ngen jok tur ani pathian min mu dana kan din mun dik tak kanin mu theina chu pathian ti en na atang chawin ani ama enga min han chun en meu chuan kan din mun chiat le niam lutuk zia kan mu ngal wat thin Christian nun lau tak chuan ati sual eng emokha eng hun bi ka emo pathian chun en na adongin a han muwa Christian nun ril tak nei chu englai po pathian chun en na hnuaya a oma wangin ama le ama ain tha chianga a then lai chau ni lovin apumin ain mu fia thin pathian eng alo thlen chuan kan that na lai ve te po an lo that lo zia aron lan tira kan je chelai chenara ne mo kan ti de chu aza puyom zia chiang takin aron lan tir thin nangma in enfia in bi chian na atanga in hriat chian ve thei tok dan chuan nangma in mu dan aron nei tir chia pathian eng atanga nangma hriat na inei chu pathian in nangma a mu dan che ani Christian chu eng ani pathian enga ilena wangin midangin an hlau thin chia nangma an mu mai chakhan an ma ni diklo na an mu thin awangin pathian ne na leng dun thin mi kianga yom chuan pathian in om pui zia ilo se ve thei thin chumi chuan azai dam zia le ain ngai tlom zia te a hriat tir lo chia pathian a hnai zia a hriat tir che ani min pathian a hnai po le ama chaklo zia a hra chiang thina pathian en na adon na sat po le ama fel lo na atenom zia a mu chiang thin George Whitefield chuan kasim na ngei po hi sim ngai ani zia hi puang lo thei lovin ka om thin kamit tuite lam hian ka tlan tu thi sen hlu hian silfai ka ngai ani kan na tho chuan om berte po hi sual thlit fi mang chau an ni alo ti hial renga pathian ti en na kan don ang zerin sual hi sual ani zia kan tha thei chau kan pian thar hlima sual anga kan ngai vak lo kha kan ring tu nun alo than deuh nu chuan sual na satak ani ti kan mutel tel thin tun ma adik emo kan lo ti kha tuna chuan alo dik hau lo ti kan muthar le thin heng hi achan chu pathian atanga ti en na kan don tam deuh wangani pathian in ana kan tho theina tura ama eng min pe khi Krista ro rel na lal thut thlenga ro min rel sak khuna a man turani pathian engin tuna athune na in milwa thil kan ti min hnol sak te hi nakina apom thut don lo tuna apom te hi nakina a hnol don bok hek lo chu wang tak chuan tuna hian ama eng ngei chu min enfia turin kan ngen turani ti chuan pathian kan tilom theanga Krista ro rel na thut pha lom man kan dong thei don ani ring tu mitam takin pathian du zong hi hriat an chak thina hriat tir tur poin an ngen thin ma se enga tinge adu zong an tha thei lo a chan chu an thin lunga sual an paya an ma ni na dik tak an tha thei lova an mu thei lo ani pathian hne na ati en na dil sela ti chuan an ma ni na dik tak an lo in tha theianga adal tu piang an kalsan du phot chuan pathian chuan a hruai ngei dor ani ma ni in en that lo hi ma ason thei lo ba ka an hnung tol chok hi tharau nuna chuan adik bik hle ani ring tu ril ru chuan thil angai tu thei lo chuan adik lo nat na nei ang ania englai po thil ngai tu ani point adik chuang lo mi then khat ril ru chu phuar tu anei tlat awangin engma bulfuk takin angai tu thei lo ngai tu theina chak na an nei lo mi then khat ve thung chuan ngai tu na chol tir lek lovin an ngai tu reng thunga mitam tak chuan an ril ru chu thil danga an thun kha tat to awangin pathian thu an pom thei lo an ngai tu na khat tat to chu an pai ruak ani lo chuan pathian thu tak chu an tha thiam ngai don lo ani kan mi hring hlui hi khen be mai ni lovin da bo atulani khen be ani to na hi rin na chungchang ania da bo kan ti hi chu kan du na chungchang ani thung thil engpo da bo dai kan du chuan kan ril ruin da bo du na tak tak anei angai ani
kan chin dok lak thalo sim har kan ti deuh te hi pathianin labo don ta se kan lo phal lo rutlat theya kan ril ru chapo na te tau na te le adang te po kan ning tak zetin pathianin min sim tir don se kan phal tak takangem pathian hi kong thumin kan the thei ro puina thiang hlimna le felna te hian ro puina ti chuan pathian hi akok ngala thiang hlimna ti chu pathian ni na ania felna ti chuan athil ti dan mang akok ani sual hi enge ani shelo reng chuan thiang hlimna an shelo thiang hlimna chu sual hriat na ani sia ole tikhan kan lekha bu chiar lai chu kan lo chiar zo ta der maya lekha bu thatak zirtir nei thatak ron chiar le thuai ka han tumanga milungai thla sak le theu turin ka han som chewa tin tuna kan lekha bu chiar tak teng te po in lo hlok pui nge theinan du sakna ka han hlan nga la cheu